Zanah khuma muin kan nupui hlui emaw kan pasal hlui emaw nena kan dan ngaihtuah kirin kan thin arim thar le treu ani thei kan hnathawhna kan pi le puten diglo taka min ti avanga phuba lak dan tur kan ngaihtuah ani thei tin kan hmangaih em kan ngaihzawng ten midang min kawp sana phuba han lak let ve sak rilru te diglo taka min puhtute timualpho ve dan kan ngaihtuah ani thei Hetiang kan ngaihtuah chhung chuan pathian nena kahar satna hi iron chin fel thei ka ring lova chuwang chuan keiman ka tran pui zo gang che kan ti na tuk ani pathian chuan kan tran pui na amamo lo misual rorel sak tu le midik te tran turin rorel tu tan i suwa chu aruat to a i chunga har satna thlen tu te i rilru i huat thlata an chunga i thin rim reng chuan i rilru hliam kha apung zel don ani i Hetiang ve lo ani ka chunga min ti dan hi i ti ani mai the ni e ka Hetiang lo ma se i poi khoi tu te chunga i rilru akhak zui zel chuan i poi an khoi zui zel ti na ani ya chu i phal tur ani lo rilru khak na le tor na zong chu lal pan nena pe det mai ro i rorel tu atan le phuba lak sak tu atan i pom ti hrila i om dan buai zo to chu siam that sak tur che in le kong ko mu tur che in dil mai ro Hetiang ai dil ani point zan hi kha thil thua chana in kher lo ma se ama chu arin oma ilaka aphu chu atan rin om ve ani ama ring tu te tan chuan dik takin ro arel nge don sia ni e kan nuna hian pai bo thei thil chu kan nei chewa shiat po kan shiat to lo thil kan pai bo tak te po om nge ni ma se la thil har tak kan nunina apai bo thei mi lo mitam tak sual kong zo tir tu mitam tak khring nun ti chia mitam tak poin nun na hian an lo chan to na hmangaih na nun rong in phat san na tenom tak hian avan duai chan zok tan chuan thin lung na rilru chung ril ser om tlathi pai bo a harin thei ngil a thei lawa pai bo a pai dam tur chuan mihring na chuan a tlin lo tok i tur me kemo i tong mek ani chuan i Hetiang nge ma se pai bo dan kong chu om nge tur chuani midam tak chuan thei ngila kan nun atanga pai bo kan du tak set to pathian nena ti tak zetin kan dila ma se chunglam o eng ma hriat kan nei silo chu takara nun nuam takin kan thin lung tina zual tu kan thin lung tina tu te chuan an lom zui pathian po hi om tak lo aniang ti rilru ka ol du hle thin ani achan chu pathian phuba la vat tira kan rilru tina tu te chu cho ve se ti na rilru kan pai tla thin ani pathian chu kan du ang le be se anga a om lo awang ngota a om rin lo chu adiglovang kan nupui kan du ang le be se anga a om lo wang ngotin ama a om lo ti na ani hleine ithin lung liama tina ngoi tu te chunga i rilru khak zui zel chuan ithin lung na chu ana zual zel don ti na ania chu i phal tur anilo tina ngoi tu chaka i rilru a i huat tlata an chunga ithin rim reng chuan i rilru chung ril sel kha athang zel ani chumi awang chuan mihring atang ni lovin iti tur ma sa ber chu pathiana tlom tum ma sa la pathian i tlom tak na nun chuan kha i rilru hliam i pai reng kha apai bo thei nge to
idu danin pathian phuba lak tir tum lo la akuta da ngamro chen kat chuan dikna rorel chu tu na kan dua pathian che thun kan ngak pe lowa pathian fa pathat tu te phuba po hatu thin lak lo ani sin ani chuan eng tinge tu na dikna rorel sak kan pu thei bi kan diglo taka tuar tu chu phuba lak sakin an tor man ala pe don ani tina tu che chu ngai gamla har sama se pathian khuta dala pai bau to ro